Awle vawiin nia kan recap tur hi Tlanglawn thelh David and J Siama te an ni dawn a ni. Khua theng thaw nuam hle mai a, David-a leh J Siama chu tlang a lawn turin an inbuatsaih a, an phur hle a ni. J Siama'n a thianpa David-a a sawm chuan David-a chuan tha bak a ngah lutuk ka hman lo ti ve bawk mah se phur tak chuan J Siama chuan a bawm chhuak leh thei ta hram a, bike in a inhawi chhuak ta. Mi kal ngai zen zen tawh lohna ram pilril leh reh ruih mai kawngpui mumal lo takah chuan tlan zelin kawng pawh a tha lo hle. Vawi tam an tluk hnu chuan Jesiama chuan a thianpa chu chhoh vawi ta tuar mai a, mahse a e te nghak leh te te in muang chang chuan rawn inchhawm zui leh ta. An tum ram pawh an thleng chu a ni ta e. Ko pangah chuan bike chuan han tlawh he bawi a, an chhuk dun ta. An tlanglawnna hmun hma tur te leh an hmanraw ngai tur te chuan han ngaihtuah a, an lawnna tlang bul thut chu an thlir ta vang vang mai. An hma zawna vur in a khuh luk mai tlang ropui tak mai chu an lawn tan ta. Mawngkaw tha teh meuh chu hmangin an four wheel chho ta chau chau mai a ni. Nan chaw lawk te. Hah thlak ve. Kan lawn thui tawh viau lo maw? Ka hre u le. Hmasang emaw lawn tur hi la awm le. Jesiama chuan a thianpa chu biain kan lawn thui tawh fu lo maw? an ti a. A thianpa chuan ka hre lo a ti a ni. Mahse, Thlak ve fu si a. Kan bike dahna pawh kan la thleng lo. Kan bike dahna kan la thleng lo a. Tlang lawn mi ho hi an van lo turu awm ve leh tawh. An teima awm hle mai a. Lawn san a har a mai. Ti ka kan ngaihtuah chiah hian chhuk zawng te kan lawn a ni lo maw? Chhuk zawng te kal a ni mai thei. Kan kan sang chak lo lutuk. Khitah khan zawng mi bike kha kan dah. Aw khitah bike kan dah a, hetah kan awm daih a, kan bike dahna aiin kan lawnna hi a hniam zawk. Engtin chuan nge kan lawn ang aw? Engtin nge an lawn bik thin le? Mak tak a ni. Lawn leh tawp ang. Ka kal leh mai te. Jesiama chuan lawn leh tawp ang an ti a, a thianpa chuan kal leh mai teh ang a ti a ni. Tikhan ti thin lo mi tlang lo ho chuan. Nia tiang te khan tih ka hria. An hnung lam te an dah hmasa thein ka hria ti zawng hian maw. Ti zawng hian lawn thinin ka hria a. Tui leh chaw nghei miah lova ni 366 leh darkar hnih leh second kua an thang hnu chuan an bo tih an hre chhuak ta. David, kan awmna chin hi ka hre tawh miah lo nia. Kan bo der an lo maw? Kan tlang lawn tumna pawh kha ka hmu tawh lo re re. Tlang hi kan tum kha. Thingah te hian lawn hi kan en mai dawn mi? Kan lawn chin te ka chau tawh ni chu ka ril tlang tawh bawk si. Kan en ange aw. I tlang lo? Aw. Ka suh. Ngawi lai thing a kan en thin nge aw. Thipa tlang re re ka hmu tawh lo. Kan lawn chhuak tawh lo maw? A chhip ah kan awm tawh lo maw? Mahse, chhuk zawng te khan kan kal a. Chhuk zawng te khan. Tlang lawn hi lo na mai lo nih hi. Ka beidawng ti tih der mai. Mahse engtia kan haw ang, kawng ber kan hriat loh chuan. Kan riak ringawt phawt mai ang zan chu. Oi, eng lo kha kan nei lo ami, chhang kha ei phawt ila. Ni, ka hria ṭam. Tami kan ei mai dawn ami? Ei tur an neih ang ang te chuan an han inhnawh puar a, David-a chuan a bialnu a ngai em em a. Jesse-a erawh chuan bialnu a neih ve loh avangin a bialnu tur a ngai ve em em thung. Chutia ram palai lenga kum ruk chhung vel an bo hnuah chuan a nei tur nei ang ang te pawh ei zoin an ril a lo tang chho ta hle mai a, an tram hial a chhawl ta. An tram mai pawh ni lovin an tui inen lam chuan a chhawl chho ta hle a ni. Jesiama chuan eng emaw tak hi a ngaihtuah a, chutiang bawkin David-a rilruah pawh eng emaw tak chu a awm a ni. David-a chuan, Thaba nei ṭun chung chuan tlangah ka lawn tawh lovang, a ti a. Jesiama chuan, Lungngai reng reng suh, Thaba te chu ka tlakpui ang che, a ti lo. Kum sarihna August ni 15 Independent Day ni a lo nih chuan Jesiama chuan tlang kan lawn chhung zawng hian ka la e reng reng hleinem le a ti a. Kal leh phawt mai ang hmiang. Ni kal leh zawk teh ang. Kum kua leh thla sarih vau thla ni ruk ni a lo thlen meuh chuan an bo rei ta. An tram chhawl a ril tram leh mang ang chuan an inpuak chhawk ta ringawt mai a. Jesiama chuan paw hmasain David-a chuan a paw ve leh a, an inpaw vawih ta tuar tuar mai a ni. Kum 16 leh thla sarih lai an bo hnu chuan mak tak maiin an lirthei dahna hmun chu an chhuak leh ta hlawl mai. Lawn an tumna khawvela tlang sang ber chu an lo lawn thelh der hi a lo ni a, an tum lohna an bo ta hrep chu a ni. Eng thil mak nge ni ngai? Tlang kha kan lawn chho ve fe khan ka hria. Thil ang ang kal si khaw nge. Engte hetah kan chhuah leh thei. Kan han kal kual thui awm em em. Mak hle. Chho zawng ngar ngar kha kan lawn a maw ka ti. Ta kan chhuak chho leh chu nia. Eng thil Kawng mak kan nge? bo kha ang kal kual a ni lo maw? Khawmu te min chawi ni mai lo maw? Ka rawh haw daih ang. Haw daih ang. Tlang lawn hi tih na mai ni lo nih hi. I haw daih ang. Khulai ho kha chu kual lawk ang e aw. Le, kan chu ang le. Awle khati zawng kha lo ni leh ta phawt mai sela video dang hmuhnawm lutuk tak mai kan rawn chhunzawm leh dawn a ni.